jama chuan alana le khathon turaziak fowa ma se mi kalrem chang anom theiluwa atopa chuan a pot chhia a thudang soitur alo omle thina wangin aziak thale thina kumthar hnu cholkar khat don laya lunglei kal tur anom don ta a thon tur anom don ti a hriat vele chuan jama chu apin dan te a khana luta ale khathon ziak masaber chu purana wala atia apot chhia a shan ziak atuma writing peta phora aziak le don mek lai chuan parlomi alo kala pila mi sum huna om chu aron behluta jama in chunga omti a hria alut pheya pindana chuan akala jama engeti aron tia anin nel hle to a jama chuan local te atia thut pha dang ahan la a dokan bula chuan ahan thut tir ve a ta ju le kha ka thon don thon turem chang ka mu thei lok lova tuna chuan kal tur anom dona ka thon tak tak to don ani ziak ve ta che atia nui dewin an hanin ena parlomi chuan iziak zo min ziak sak veng chu mole o atia jaman ole atia aziak ta a ama ta aziak zo chuan parlomi thon ve tur chu aziaka thutlem te thatak an pho a thon boma an thuna an thon ta a tlaini nemin school tlanga apile pu chuan jama chu an len pui thina an kal chopa chuan parlomi an som chhozi boka khothlang tlang dung hlatak mai langcham rui te chu an thlir thina khothlang lam changa ni lova hoina lama piang chim lamte chak lamte mar thlang lamte thui taka lang theya ma se nitlak suara chuan khothlang tlang dung chuan lungati leng bera jama pu chuan inte u local te u atia akianga chuan anwading khoma jama khumitlang dung lo lang cham rui khu I muanga atia marthlang lampanga lung leivel lo lang rui chu ahan koka khumitlang lo lang sang deuh ber chimlam mi khu tuna in omna hi ani in khomun tak chu tlang pakhat khuana hlia alang theilowani mana inu te po anlanulat lain ipa ho hian bu fai kan zu zur thina nia arei ta hle mai atia pilaminen chuan manlai alang theita niange ti tur hialin lungleng tak melin an thlir vong vong maya ani jama nu po chu an ngai em aniang an fanei chun ania rei takan mu to lova mu le po anin be sei to si lova an ngai hle turani parlomi te komchara chuan putar deuh mai pakhat samjong zong po chuak zo to parola oma han en mai po in kumza chuang tlinglu tuk to ang ti turania a ming chu puluya ani parlomi chuan puluya chan chin chu jama a hril thina a so ama chaw ni sia ka thei ang hian ka tran puya nuladang te puin an tran puya ma se kan thenom bulani awangin ka chana wong zuala atia anui dewa putar kom nuam takania kan ina te hian alo leng fo thina ati ti su thina atia jama chuan parlomi teina amu fo thin renga lu ka puya nilum te a aya a om shu thina amu fo nu chuan jama po anel ve ta view nge ngeya nikhat chu chuna parlomi teina chuan an leng chowa ma se parlomi chu alo om lova reilo te a thuwa puluya kom turina chuak le ta thuaya jama puluya teina valu chuan puluya chu komchar ni luma hnanga lo lai shua jama mu vele chuan e lo leng te jama tunlai thang thar te hi lekha ka thiam ka inzir sange intia putar te hi enga ma min ngai lova ka kom chak viu chu sin alo tia jama chuan engdang ma chang lo chuan nel tak ti hriatin nang lai a chuan ka tluk lo to pangche atia akiang her sop thut pha chu ala a han thu ve a puluya chuan rinain nang po kala lai thei viu sin mole ma se khovel hi ka mangrei ta ema kaning hle to ani isia tangin heti mai hi kania enkol tu po ka nei to lova parlomi so kawan nei siame moni kawan due moni jok ni alo om hlova ti hian kalanung thei ani hi parlomi tlukanula fel le ngil nei hi anwang lein karing atia jama chu a han ena nui lek lek mel hian in nei mai ta cheu atita a jama chuan a niamole ati san maya puluya chuan ti tak mel deuh hian kadam lai nge in
kamit muwa pasal thatak nei man sela ka ti ani anu le pa ang bokin achung thu tur ka ngai tu ve a ka du pui tak kalam hu thei lova atia jama chuan enga vak ma angai lova eng ti zia hetia ma ani chulo umta ngei ni tungei chungte atia puluya chuan atur sing veibel a han benga atho han la huaya a ngoite thon thu sei takani tuma hne na po ka soidu lova nangle parlo mi chawero hi chuan ingen chuan min soitir theyang atia jama chuan parlo mi omlo la hian min hril tamai che parlo mi chu ka hril vele mayang chu atia ma se puluya chuan alu athinga nilove parlo mi nen lo lengang cheu ti chuan kalo hril vek don cheu ania tunlai thang tar the hian puluya hi tunge ani in hriat lo ka du lem love atia ti chuan jama chu rei fe lenga engemote azot vela achanchin omdan om arin thei tura piang chu azota ma se engma a hre thei chung lova zana chuan jama chu parlo mi teina alenga chuna puluya nena anin kom thu te parlo mi chu ashila achanchin soitur chu alampang po hanrin om ka hra ho lo maya nang parlo mi hre lo mo tin jama chuan parlo mi chu a han zota ka hrebi kho lo mai tunma kanin komin izo ang chuan kalzot ngai lo ani parlo mi chuan atia jama chuan putar mak takaniang achanchin soitur chu ka hre ta viu mai naktu ka ikomang miang chulni ani boxi atia parlo mi chuan arem tia atuk pathian ni chuan anleng nun ta a chhun ania puluya komchar ni luma chuan an thukhom thina jama chu chhaklam panga hersopa athua akianga chuan chuata parlo mi athu sopa lekha zial khoma jama tan po ani mai thei hriat chian chu a om lova puluya chu thlanglama jama te ma chon zong chuan vaibel zuina thua tarzaidam takle nel om tak mela puwa atong chuak ta reng hi anem thupa nakina chuan a han tong ta a nia khati reng tur kha ani in moi ngot mai tu mai nu pa in ni lo ti an hrelawang chu atia tlemina nui dewa parlo mi chuan nui chungin jama chu a han en zoka puluya hne na chuan kapu jama hi idu zong takalo a han tia puluya chuan du zong tak ni e tlangwal thatak nin karinga a thabuk renga parlo mi chuan nui chungin alo tia jama chu han ena puluya chuan nie a thabuk renga chuwang chuan nangmang bok hian kangaina ani kanin hriat na ala rei lo hleya ma se apu te khu kum khuwa kan lo hriat mi thapa ngai an nia koipo akoma thatle ara atha antialom atia parlo mi chuan ngoite kapu mana koikom thadeu maya hian koi chhedeu kan mutlat niamole atia jama chuan a chauti a hria puluya hne na chuan moya kapu oi hleksu akoma thalawani nge yang alo tia anom dana chuan anin nel hle ti puluya chuan a muwa alom ril ru hlea jama chuan thon thu chu mole kapu a han ti zuya soito turin a han nge na puluya chuan e voina kan soi zo man nang le in hriat angin tarte chu kan tong po amuang zo vek to a nang ni angin kan tong zung zung ve thei to lawani hi atia jama chuan naktu ka ichun zom le mayang chu atia parlo mi chuan naktuk te chu thing kapur do na sin alo tia jama chuan nanga thing phur te mai mai kan lo soizo sa nang che ani mai lom atia parlo mi chuan moya kapu kom lo chun hril du ho suang che atia jama chuan nui chungin parlo mi chu han ena ingai thlak du vele phurlo la ani mai lom voi khat thing phurlo mai mai te chu enge poi atia fiam thu fein an hanin niala an hlim hlea puluya chuan in ti thu nei fein engpo ni se chung te mai mai chu engani lo chu parin jama thuo oi turani alo tia nia jama chuan atia parlo mi chu han ena ngai che ka thuyo oi turasin atia anin nui sen sena parlo mi chuan vider takin kapu min vatran lo ve ani soitoro atia ti chuan pulhuya chuan thon thu chu a soita a hetiang hi ani kumtam takaral to a pulhuya te no pan lai chuan mizoram hi ala danglam em ema tun lai hi a anglova lalian pui pui nun rong tak tak te in rowan rela
an khua le tuite an ti re thei ema boy ang main an siama langsang kho chim thlang ni thum kal la ya chuan kholian tak pakhat lang thei a oma chumi tlang po chu puluya chuan jama le parlo mi chu ako muwa ma se tuna chuan ramngo vek ani to a khomun luite ro chu ala hriat thei ome puluya chu chumi lang thei kho mi chu ani lang thei kho tanga ni khat kal zen zona chuan chim chak dewa thing nok khuwa kholian tak a om boka chumi hun lai chuan thing nok le lang thei kho chu kholian ber le poimo ber ani thing nok khuwa chu in zakwa vel ania lal zaton an ro rela zatona chuan a khuwa chu in sang khatan tlin vele lang thei khuwa le a che vel khote deuh te chu ru na tumani a thei to pina bei vela a khuwa mi fel deuh te a zin chhuat tira mi khuwa mi te chu an khuwa pem turin a rukina thlem tir thina lal dang te po an mai bik lova thil dan an shekar veka an thei to pan chhuwa vekani khodang chan chin le anin pu cha dan an en thlakar veka an muang lo hle chutiang chu anum dan ani awangin lal ro rel a khau zuala an khuwa le tuite tu po khodang ro rel dan a thalam wantlang ril ruti her zonga soi chu na taka shem an nia a thente phei chuan an thi pha thin lang thei khuwa puluya no pan na khuwa in za sari an nia thing nok khuwa po chuan an elber le an hlo berania lal zo tu dolan ro rela zo tu dola chu palian tak hang deuh mekmuk thau takania chung lai lal te zinga chuan athu nei thiam pol ani rawa aro rela khirin kong tam taka chuan sual hle ma sela a khuwa le tuite an rinoma anin lungruala chung chu zatona point a hreveka chu wang chuan mi tlem jok ma sela a hlau viu ani an kholai taka chuan mual zau tak oma chu tlangwal ho in lungden siak na le no pangtul chaina le engkim wantlang thil ti na na manani mol chaklam sira chuan lal ina oma di in chung ania alangkul khuna asir le lam chim lam dewa chuan zolbuk a oma lian pui pani ani mol sira chuan lal in zomin khokhat mi tha thanglama antlar thapu ta chung mi poimo deuh sira chuan mi chiaten kho chu an lu avea apum puya thlir chuan abial dewani thing nok le lang thei chu tlemin an loin tai lang sheta zana te khuwa arukin an tin tira an khuwa pe ma thlem turin an kal thina aruk te lo chuan injin ton po a thei to lova lungsang khuwa chu chuti lai chuan an puitling thatlanga an tlem jok na thing nok khuwa po chuan an hupur ema pafel tak tak an tama an wang lai takania an thom po an tinange rengani mi reng pem du ta sela aruk te in zana tu ma hriat lovin an kal thina ni chuti lo chuan tu ma an pem ngam lo lal hriat an hlau ema pem te po an pem na tur dai kiang an thlen thlengin an thina phu dep thina ni mel ma te an neya lal nena an pem tumruk te an lo hril hlo chuan an chan chu ari phle zela shemna cheber po in ngai dam sela ru tlia phing te ol takani zolbuk tlangwal hoin anin keu chok chuak zaka an thi tho thang thin dan naranin lal chuan chu tianga ngai dam turte anom chuan tlangwal ho keu chu a en deuh zela keu thamang lo te a mu chuan keu dana zirtir thina chu wang chuan tu main an mi hrem chu an keu zoi ngam lo khongai dewa wanga keu zoi deuh chu keu non le na le an ma ani po chu voili vel zirtir hlo na mai ani damdoi le doctor te omve hek loile chu tiang ang tur te tan chuan dam that le chu thil ol ai lo tak mai ani mi then khat phei chu an sil ong hlen thin puluya chuan atia chu wang chuan pem thu le wantlang ril ru her zonga lal che dan soi sel ngam po anom lova lal chu an du duin anom theya tu mai nan soi sel lo wangin an thil ti le ero rel chu tha le finga an ngaya an sual tol ta thina ni sielte bongte kelte vokte le ran engkim an vula sapo an ne le thin lal chuan se pani khat in si khoi tur chawa vula vul hlek lo ma sela a kho chunga ran zong chu kata ati theya wangin a poilo voksa chak do chuan kholaya somruk emovel kallai hi an kap thu top maya he hi tu ta nge ni
kaina ronda sela saron chan ro se atimaya anei tu te churang takin anhanin hre chuaka voktal pa ngai angin laichin phunchang an ko khoma lalsum huna chuan an chan thina ni lal chuan in chunga angak vungvunga an chan zo chuan kapu idu tok wala ro le an tin alo tlan chuak lu thina lalina du tok a thlan bang chu vok nei tu te chuan in lama an hona then rul tha te nen an ei ve thina ni an kal don chuan lal chuan vok nei tu pa chu lom thua hrila i vokin kasum huna ti bol hlo ani fai takin thian ro atia alung oi tok zana an then fai nuwa an kal thei chawani zo tu dola chuan nupui pali chawaneya boy potlem te chawaneya angai dan chuan in tin hok mai mai ati ani enge a khole tuite zong zong chu a boy te ang vek an nia nuin boy dang kol nga yang a khuaran zong zong te po a thuan ni ang bok chuan bu te po a thu thuania adu duina sem dar thei fathanga e seng lova lo nei po angai lo a mingina boy tlem te thlo tur chu ram thalai ber le nai ber trin khat munemo trin ni mun turemo lek aneya chu chu a boy te chuan kholai anga fain an thlawa lal chuan huan ang deuin angaya inti hlimna na chang chuan aleng in a fang thina nim khut pha chenemo te a mu vai chuan a boy te chu avonek thin fawang don hian azuleng thladeu bera lo chu thlama tangin azu thlir vel vungvunga atia phurza om don hi atia lungoi takina hoa potlaka phurza tlin lo vai chuan a boy te chu avole neka mi taru turin atir thin enge lal dotin soitir atiani bu te chunga ma se athu soi kha adik tak alo thlen lo chuan hremna pumpel thei ani lo chu wangin voi khat tur to chuan boy ho te chuan an sherana athu soi lok angani lo chuan hril loin mi bu an rungal mai thin alo tam lutuk chuan mian pe ve thunga kut ni te ro hi chuan an tlain nuam an titlang hle lal le mi thadang te chu du sakna azara an ruile top top maya ani lo le an ngai asama achang chuan an nelom em ema van tlang reng reng hi an tlaya mola an ri dup dup ni leng maya ni tam tak anum thin lalin nuamati chung chu sialte bongte vokte hi chu atlu reng mai ani chung an rui phok lai chuan hlate an pho thina an hla tam taka chuan khodang nen ani nel zia alang kan lung sang khuwa aching zo ommo zo tu dola lai ngur atlom theilo ti te hi an saklar polania an lampui throi ni leng zan khuwa mai ani zo tu dola chu hlangai na takmi ani rova hlapho thiam a choi sang khop mai pasal tha le hlapho thiam chu an lar em ani a boi tlangwal pakhat po a hlapho thiam awangin a chu ange nge an ti lal chuan anupui then khatanin deuh to chu a hnot chuak maya van tlangin a mei thaina in tur an saksaka ani lo le a chung te in lama akir le thina ni ma se lal chuan thatna tak pakhat aneya anupui te chu tiangin lo hnot chuak ma se a ensan mai lova abu e seng heklo a chom thina na thok ha chuang lovina omtir thin tleirol tharte an nulata lal ngai san zong le nupuya du mi an ni chuan lal chuan chuan lam tur a han siam thuai maya a boi then khat ne na arukin chu nulanu le pa bong emo sielemo a huana a khal lu tira darkar khat lai an tlatlang ti in lal chuan azuk mu chuak dera ran chu ama chuan khal chuak du lovin anei tu te chu an hrila an khal chhuwa tir thin ti chuan lal chu alom hlea lal huana an bong emo an sielemo alwaya chuan an fanua nei sak thin ani heng te po hi dan tur renga an ngai to maya tu ma in soisel ena an en to lo tin lal chu an mak pa alo ni don ta ka wangin engkima thoven deuna alo oma mi chetan chuan thlak lel om ve takania chu wangin an poiti manglo enge zuan ne ting mai alom ni khat chu thing nok khuwa chuan papali fel tak tak an tir chuaka lang thei khuwa chuan zana an lu ruwa mi te chu an khuwa pem turin an thlema a then chu an thlem thlu nge nge a ma se chu ti mai in chhuwa thei ani silova kan lo in pu cha nge an tia ti chuan thing nok pa ho chu lomril ru takin an hole ta a zan thla eng hnuaya an ho konga chuan papali bok
an kholama tanga local an tok ta a zo tu dolami te an nia thing nok khuwa chuan zan thum lai an han rol to ani chuwang chuan an kal lampo khan an tok lo ani an hanin mu chu e khoya ngein kal anin ti ton ve ve a an thil ti ve ve chu an sherana thing nok kho chuan engti ziange hetia kan kholama tanga tu nang zan zan in local khwaljin satli chu inni top lo mai ti alangani antia zo tu dola khote po chuan nangni po enga nge kan khoin zutlo kan ko lei nem cheu antia ti chuan anin muthiam don talowa anjinga pakhat chuan ani love thatakin in then riang u rammu ve ve kan ni oma kan zinga lalpo kanom silo atia chu a then chuan an zom lea ma se pakhat zo tu dolamak pathar pahang ve deuh mek muk hi alo a falbi ka engi lal kan lowang lal ve tho thang ke ko omalom thing nok zong ho kha ka chhuwa lowang atia achem tum chu a phorta a chuti lai chuan sir dewa thing nok kho pakhat chuan ngoi rengin achem nung lam hian atukhuma an khong chara zo tu dola nu pui thar pa chu atluta chara in rem chu a thei talova anin beita fe maya chem sen an len ta je mai ni manlai kan pu te chu chem nen in sulan thiam ema chem tum vai thiam pa chu sa fu thei po an ni lo anin dang thiam khopa chem chu ari kheu mai ani chumi zan thaeng nuaya le mei cher pai dar kara in beita po chu amu nom zong lak chuan mu nom takti turan ni thing nok kho chuan lang thei kho chu an han liam che tei lo thuaya pakhat kong thlanga ata thlapal boka pakhat la chu athi nge dam ti po hriat lovina let der mai bok sia hai an dil ta a chumi zan chuan zo tu dolami te chu an chana chawta ani an kal don chuan thing nok pa ho chuan tikhan in lal ve deuh tho thang te nen khan dam takin horo u an tia an kal santa a hemizana in to kho in sual hi thing nok le lang thei kho in do chan tur chu anita in don puang hal mai chu ani lova ma se tun ma anin tai ruk na kha alangin an ti chuak ta a alangin anin huwa a alangin in do anin po cha tran ta ni ti chuan zo tu dola chuan ami te anu pui du lai pa le ngal chu tianga an lo soi sa chu athinarim em maya thei to pin an erta a thing nok ho po chu rang takin van tlang anin to khoma mola an tlimput maya chuta chuan lalle uparo rel in pu cha dan an ruam an te chu an puanga in ring renga om theu turin an in shila hemi in suala tang hian atu lam ve ve point ramri hnaya en thlatu centurion in da ta ni tu te po chu in mu le chuan in do puan tan na ani thei ta renga thing nok pa ho chuan an thil ti chu an chuang hlea zumuna te an au pui ta le lu maya hla te an pho zuya chhor thla enga wal min hayem ni ngurin chhal thlung lu vung te an tia chung te chu lang thei kho chuan an lo hriat chuan an thinarim ema an sa thluk pa dam le phei kha chuan azak pa form nen arun zuala phubalak chu achak lea an lal zo tu dola chuan aza pui em mai boka an hla pho a han hriat phei chuan a thinarima kanu pui du lai pa hi ini hlo chu iwan nei mange ka that ve ngal mai tur che ka khomingi ti chiani atia la pho thiam deuh te chu zumuna pho let ve turina fuya thatak pho thiam chu lalupa ka siamang ti atiama chu aboi zinga tlangwal pakhat ta na lo ni le ta la thutlar ni lekin zalen na aron pedon ta ani zumuna an tlimput maya summun lamatang hian aboi tlangwal tungpho an ti chu aron ding chuaka abana phara saru kalam done atia aron herlut ta cheta zo tu dola wala tong lo em ni wala uang sual ngai ang khuwa thala atia a han lam ta a lam po chu alo thiam kher maya zo tu dola chu alom ta em maya akianga a thut tira zuno a han le ngal ta zat maya ni aboi ni na tangina chua van tlang in thata kan saksaka anu pui du ber anei sakbuka a upate zinga ala luta a boya tangin kho khat mi tha le van tlang suai tu alo kai ta ni zo tu dola chuan ni lalmin la tong lo ani hi ngoi reng ro khuwa lo thal sela
valan lo uang sualang atia an thum ta dupa heng lai an hla hi chung hun lai an sak dan chu asang mai thei ma se nakina chuan sai ku ti zai tlukin an sata ome khua chu atha em maya nipui lo thleng le don ta a thingpar moi tak te kara chuan thereng te an sham le ta chi a ro mai chhum ten tlang tina bom le ta a khua han hoi vel hian tlang le tlang in kar te chu apole ta chuk maya lungpo alengin khua po ahar le du ta hle chhun lai ania lang thei khua chuan mi pa reng mu turanom lova no pangte te ro chu pona chuan mu turanom zewa amai ro chu in tin chungun dewa han en chuan tukvera le kumchara te nula le nu te meldang lam tak pu dingin mu tura an oma khua chu are thuap maya thilenga mordi ulek an hriat chuan an tang hru zela thing nok khua ru na ni zo tu do la hovin lang thei khopa zong le tlangwal chuan thing nok khua chu an pan ta thupa thuilo te a chuan pa le tlangwal an lira tlangwal ho chu tung phawana hova an kal masata a zo tu do la chuan pa ho chu hnunga aron ho chodon ani tlangwal ho chu ram ri thlen don mel thum vela an han chola somnga rual an kalma saktir hleka chung mi somnga te chu ram ri thlen ma mel khata an top le a tlangwal panga an kalma sale a chung tlangwal panga te chuan aram ri chu an han thleng ta a khol jin kal ni om takin tlangwal jinga pahnih chu ruakin engma keng livin an kal ta zela thing nok kho en thlatu te omna lai chi an hriat lo wangin ruakin an kal ta ani thing nok tlangwal pathum en thlatu te omna chu an han thleng ta a thing nok tlangwal te chuan lang thei tlangwal pali te chu an lo ti dinga local to su an tia ma se lang thei tlangwal pali te chuan an nei lui zela lang thei tlangwal chuan thing nok tlangwal chu an han naya I feida ro atia thing nok tlangwal chuan kada lowang min nei su ka vitang che atia a fei chuan atina lang thei tlangwal chuan fei nei le nei lowin beida nem ni huain ti ve chu nei inangin kanin beyang chu atia thing nok pa fei chu rang tak mai na han chu pui thut maya an bui ta chak chaka in liam po an lom man lo ti chuan tlangwal pathum te kha an lo lang ngal thuaya an tong po se phak vek khopa hnaya an lo reng to alo nia thing nok tlangwal pathum te fei chu an chu saka an manta a thian du takte u heilal biak tum pala in lo mana in lo that mai don hi apoi hle mai ole nangma ni nin tran masa ania engma ti thei ani talo in be in du chuan in fei hi kan pekir le ang chewa tin kan ngam lo cheu in ti ero chuan kan man hlenang cheu keini jong tlangwal pa ngai kan nia tuna kan thian te pani in ti tum da nang kha jong kan thiam velo no pangpo zirtir su an tia thing nok tlangwal chu an han inena ole min pero u kan tlom talang an ti ta a lang thei ho chuan thing nok tlangwal ho chu an fe an han pele a an pek pa chuan nunglama an tol hleka anin ma chon ta thapa an hanin bei chu an chuan om tlang hle lom mai tu lamma ma chu anin liam theilowa an zuang ton ta zak mai ani reife minute panga don lai anin bei to ti chuan tlangwal som lang thei khuwa chu an lo thleng chho le a tlangwal som nga polami te kha ania an tir chuat tak tlangwal panga te chan chin chungai changin local masale lekani midang te po chu an lo nai le to a ti chuan thing nok tlangwal ho chuan an chan chu an threchiang ta a tlangwal som lo thleng chho te chuan ama mi te an ron ang lova rang taka bang turin an ron tia thing nok ho ne na chuan in huai hle mai ma se bang to ro zual ko tur inom lo da ange an tia ti chuan an bang ta a salaman anita ani tlangwal rual dang kha an lo nga ka an lo thlen chuan chak takin thing nok khuwa chu an sal pathum man nen chuan an pan ta thupa tlai ni tlak ma thing nok khuwa chu lak man tu man nia tlai dar li vel oma dai kiang an han thleng ta a dai kiang no panglo om le mei chatlai thingpur te chuan lang thei tlangwal ding thup mai an han mu chuan an tlan chelong long maya lang thei ho chuan an tlangwal pathum man te chu an chu a rang takin in khuwa te ko khom ro u hunin nei tlem hle an tia an nam kat dora
an kal tir ta a chumi rei lo te chung chuan lang thei tlangwal chu an lo bo ta duaka khosira chuan dai kiang nim chin le chin lawa khopum pui chu an hual chuak pupa kongka chu an lal ho pa hovin an ron su don ani thing nok khuwa chu rang takin tlanga win an aw khoma an rita sung maya dakar chan venua chuan zo tu dola regiment ho chuan khuwa chu an ron nor ta dut maya thing nok ho po chu an lal za to na hovin thei to kin an lo tanga anin beita hum mai ani in zakua lai khuwa puitling lo thok chuak chu tleirol deuh te nen nasatak mai an nia mi rap thei zong in rol nen an lo tanga an nasange mai lang thei ho chu khuwa rang takin an luta ma se thing nok ho chu an tlom mai silova rei tak chung chu patling le tlangwal putar chenin sang thumai tamma tur chu anin bo chil ta nuai mai ani atoi zong in soita ila mi tam takan thia tam takan hliam boka kholai chu thi senin luang ti thei ani hiala mi hliam te chu an hanin en kola mi thi te chu an hain da fela tin zo tu dola lal upa tlangwal shuai tu tung phawa khan tlang aw tur chu han puanga tlang aw chuan tuna chuan thlamuang takin nu naw te kha to ro zo tu dola mi te inita e ti in han awa zolbu ka chuan zo tu dola pol zong chu anin kula thing nok khosilai zong le feile chem le thil hlom zong chu an kol saka zana meng tleiwar tur anin ruat boka anei le bar tur zong chu thing nok khuwa chuan an siam sak veka vok le sial tam takan tala tin zo tu do le ro chu a upa te nen lalina chuan an luta chumi tlaya zatona ina zo tu dola an lut chu a indu hle vur mai zatona chu a khomi thate a ko khom tira zute an in ho ta bunga tin engkim chu zo tu dola thu vek anita a thing nok lalpa ka kianga lo thuro se zo tu dola chuan atia zatona chu a han nuk thua musit takin zo tu dola chuan azute alo le dervela khai khonge tung phawa kha a hla kharsil sela lam te se zatona chung puinu te po han ko khom ro ka chung puinu te karon soi thei ngil ta hlawa an khu har dewani apoi ngot mai tung pho chero le a han tia zuan namphul to rengani tung pho chu tap chakatang chuan zuno choi na loading chuaka lam thiam lo herlu ti hriat takin aron per chata hlathar a han hril chuak le ta a lal zaton pa suilung phang lo la zaya dam zo tu dol ngur liana antia a han phara kil khata tangin ma na zo tu dola boy chu ma sak khan tui khuang so in hla chu an la an han sa a zatona runa chuan an lam puak ta thek mai ani zolbu ka tlangwal ho po khan an upa te thom chu an hria an lo elvea nuam an titlang le hlom mai chumi hla thar lo chuak chu zo tu dola lom je chu soi le thei lo ani zaidam hanti te chu alom tak mewa tung pho chu fo takana pa ala saklai te chuan akianga zatona thu chu ne nu en hian neu chungin alo ena chu ngai ta che thlaphang reng su zai dam zo tu dol ngur liana anti dut chu alo tia azu te chu anawa azuk chhun sak vei thina chumi zan po chuan lathar tam taka chuaka puluya chuan ala hrena sakhop maya jama le parlo mi chu ashil kim vek ome ma se jama chuan angai sakvak lowa manlai hlai na lunga len lem lowani atuwa chuan zo tu dolami te tamvak lo chu an ho thla a hliam te an zon hoa zo tu dol hovin upathen khat le zanga don lai ro chu an la cham ta a thil tam tak ti fel tur omani zo tu dola chuan zatona nu pui thi le kong chil te bengbe tam tak anu pui te tan a thon ho trewa alunga oi hle maya zotona khuwa chu in zali vel lang thaya pem turin an tia chumi kum chuan zo tu dola khuwa chu in sang khat le za an thling ta ani chorkar khat don lai zo tu dola ho chu thing noka chuan an chama aboi hlui lalu pa lo ni ta angai nat ber tung phawa chu thing nok ro rel turina da a
an lal hlui zatona chu a hnuaia a hminga lal ni ve mai turin ruat anita a lang thei ho chuan ne na ni lum nan ni sari umni an khama nasa takin an chena an lam tura sate an ei ok tamai ani khua lo tlai ta dewa jama le parlo mi chuan puluya chu an trin san taria atu ka soizoma an khek ta a jama chuan puluya thon thu soi chu angai thlak du zong takania anot buwa khoming le lalming tele la then khat chu aziaka zo tu do la ro rel zel dan le atop tak dan te a hrecak le a alana amu huna shilve atum rana atuk le thotan ni chuan parlo mi chu thingphur lo turina shila a phur ta lo zel renga chuna chuan puluya chu an kom le ta a thingpui lum tur te an kenga puluya na chuan an luma komchar ni luma lim takin anin koma jama chuan kapu i chanchina vatel harve ila soi reng lawani mo atia puluya chuan nimina in thut ang chi khan thule ro enin nuamani atia parlo mi chuan jama chu han ena awangeng deuh dala ti hian mo kapu atia an nui dun vera ti chuan puluya chuan a soizum le ta a tiang hi ani thing nok khua chu in zanga lek an ni ta a tung phawa chuan ro rel ta bera ma se tung phawa chuan lang thei tlang chu angai na em a azin fowa zo tu dola ne na ninga lai te azu cham thina ro rel dan turte thu tam takan soi dun thina kum tam fe nuwa chuan tung phawa chu thing no kho chuan an that ta a that tu po hriat lo ania zo tu dola chu athina ur em maya amidu berle ngainat ber ala pho thiam le a thian du tak chu tiang an that chu alung oi theilowa an lal zato na chu amo chiata a kho zong chu lang thei khuwa asonta ama zato na chu boya ala luta chu tiang chuan thing nok khopui chu alo triau ta ni lang thei kho chu an lo ro pui ta hle a in sang khat le zaruk an tling ta ni chu kumrei fe nuwa chuan kho chu alo lian zual seta in tina pathu te an lo om ta a in dan te alo nia kho chu alo lian ta tola mian lo tam tak em awang chuan kho khat in lung rual na po om hlei thei to lova tual tha te alo tam ta viova ati tu hriat mang silowin tlangwal thalai hi an thile angut mai thina lalle upa te chuan eng ang point beisela chu tiang thil thalo chu an tire thei talova kho chu anop ne talo em mai ni thing nok mi te khan an thing nok ril ru an pei thei tak chuang lova atam zok ma an ni ta sia an huai ta riau maya zo tu dola chu an du thei tak chuang lova an ma ni lal zato na le an lal nu le afa te boy an han ni ta te chu an khonga ema an thina dam thei lo ani atam zok in atlem zok ngam lova an hanom chu za puyomanin ti ta a ti chuan tlemin ti khom na te an soi chuak ro hleka atopa chuan an thin rim na chu apuak ke ta ani na sadau main helna chuak ta a chu tiang a helna na sa reng chu mizorama ala ngai lo an ti hial pa le pa enge van noelom an tia anin sat na ta nei nuai maya ni thum le zan thum chat lak hlek lovin anin sama ti chuan ni thum ni tlaya helna chu are ta a lal zo tu dola le zato na chu anin beina chuan an thi ve a mitam tak sang ai tam an thi boka chu kan turam lo chhuwa tran jama parlo mi chuan jama chu abo ta a jama chu a tho thuaya puluya chu a handoma anuka chattari reya makan ti em maya chu minute laya chuan puluya chu an vui ngal ta ani zana chuan jama chu parlo mi te na chuan a han lenga puluya top dan makzia te an han soi khoma atan zonga thazo ke ama chawani to a are thei to ema parlo mi zara nung mai ani to a adu thu samangin pasal thatak te po lo huta sela tungema enkol le ta ang are thei chu azwal de udo to don ani adu zong tak jama muwa parlo mi nen lungrul taka athungai thlaina top san ta ni aril ru po rin dik thei ni ta sela adu hun taka top ta ni narin oma ngai tuana atidam viawani kathi ma hian parlo mi hian pasal thatak nei man sela ka ti ani
kadu pui tak kalam hu theilowa ati kha jama amuta a lungrol taka om pui lai chu kalsana du hun lai takpo ani zokang ti chuan puluya chu atop ta ani jama chu January thachan vedon lai thlengin lungsanga chuan a oma ti chuan ho thlak zai rel ta a api le pu chuan a hole tur chu an ngai ngam lo hle a ma se omhlen em chu ani silowa vaikal turan rem chang boka a thuam phur tir tur te chu an siam le ta sawa a ho do ni chuan chuna parlo mi chu ril ru khor sa takena zuleng tha a jama ni top chu hlim taka man ral puya du a jama pindana chuan an thuduna an ti a nakina chuan parlo mi chuan jama a han tia jama chuan a han ena lunglei thlen chuan min thei ngil le mayang mo atia jama chuan parlom ka thei ngil reng lawang che atia ma se i lo kir le to lowang parlo mi chu ngai tu nein a hne dawa amit tuit la leka jama kum khuwa chan tur chu adon thiam lova ma se engma ti thei nei nei hre lo jama chuan nem takina han ena akut chu a han chela parlom thil la thleng lo zong soi har e mai atia ani po chuan parlomi han then tur chu a hre hlea in lamani na nui mel po chuan a hnem zo lo hiala parlomi chuan jama ril ru chu a hreveka a soi thei lo chan te po a hria ama lam tura jama lo kir le chu a bei sei reng lova ma se mi pa chuan in thil tum te chu ka tiang in ti thina lom ni a han tia jama chuan hne donin in hre tangang lova angoi ran rana atum lo takina chang ta a ma se mangai na in mi pa le meichia a thlir chuang hleinem an hanin en vonga parlo mi chuan chan le ngai na hre talova chuti lai chuan pila mi chuan thingpui lo siam pai diam to a aron pete te a an in tlang ta a atuk le a chuan jama chu jing taka athowa akal na tur lam chu sikul tlang atangin a han thlir vela puluyan lang thei khuwa ako mu na lampang chim thlang tlang te chu a thlir vonga lunglei tlang lam te chu a han thlir le a alana le nina amit thlaina han muwa taju chuan ka thlen ni tur hre om silova hriasela chuan min lo muak tur atiril ruwa lunglei lampang hlir chu angai to atran le ta a cho ei kham chuan a thian tha te point an ron chi bai naka ti chuan an chuak ta ani api le pu te chuan thui tak thlengin an thla a an kal na lama an kal lo na kong danga an kal ta thunga zo khokar kong ania bona chuan thil ti du anei pa a tin a hnai zok boka jama thuam phur te point chu lama kal chu an du zok ani an kal zela nili ni chawmain lunglei chu an zu thlenga an thlen vele chuan alana omlo thu chu an hrenga anu ten an lo hril thuai ani nimin khan zong turina pa te le tlangwal then khatan kala voina hian tlaya an thlengang an tia jama chu aphuzok maya ta ju a zong tur makati em maya aring hlei theilova a han zo chiang le thuaya anu te chuan an lo hriat dan te chu an hril ta a January ni ku khan alan zu zinvel mai ture chuak ta nia ni som pakhata kho pakhat bang la khuwa a han thlenga chuta chuan sanghal hliam umna atela ani ni chuan a ho ve talawani chu bang la kho ho chuan azana zon an tum dewa ma se sapel ram chuak chu zanlaya te an ho fo thina an mani khuwa phei chu ni se ngai tu ngai tura pon ruat lova ma se mi khol ram chin hrelowania an ngai tu ma bik dewani an hanin rot khoma atam zokin lo la thleng mai emang chumo an tia zan ma saber chuan an zong talawani atu khowar po chuan alo la ho talova ma se mi tam zokin azana khan kalna a hrelo mai anianga khoilai emo a thutlei warta niang tuk thuan ei kham tlai dewa chuan alo lang mai ang chumo an tilea an mani khuwa phei chu zan hni khat bo te hi chu an dan ania ma se chhun deuh thleng po chuan alana mel reng chu alo lang thei ta chuang lova a thlenin pa le a sapel puita chu zong turin an thok chuak ta a zanlaya an lo ho a ma se an mulova atuk le chuan nasa takin an zong ta a ma se van tlang an beidong ta ani lungleya achung te ron zong chuak turin tlangwal pani an local nala nimin khan zong tur pol chu ipa te hovin an chuak ta ani sangal te po a thlenin pa hliam chu aka pa alom omte lulunen apui ngot mai
zana te kan valenga achung te kan va kom lim thina tin jama chu anu chuan alo hrila jama chuan makati tak tak maya alana zon ngaya omta chu engti ziange ti angai to thiam lova ani le alana zon an ngai chuan mi zong zong hian zon an ngai na ringa tlangwal fel tak chak tak ril ru nei tak an ni ti ain hria ram hnuya te po han bo deuh that that ma sela chutia abo pil hlen thei mai chu aring lova sakol te atok ta em mi niang athita em mi niang alana athi chuan khu awar du don ve o atiril ru neu newa ain bol faya ain chei sok soka tlaya chuan nina te in lama awa pheita a nina te nu fa in jama an han mu chu an phuzok maya an mit tuiti tla thar le tu anita a jama alana omlo anlo tia an bianga chuan mit tui chu alwang zoi zoya ma se jama ta na nuam loina hril hei thlak em ti an hriat chuan an hanin suma an mit tui te chu an hruhula hlim taka lo kom an tumta a han zin na chanchin te le api le pu chanchin an zota nina chuan ka u nen in hanin mu kan ringa engma ngai tu lovin kan lo oma amit tui chu atale ta a alana anril ruwa alo chu apiang chuan mit tui lo chuak ve a jama chuan ti ngai na hrelo hle a athiam ang angina han thlamona nina lungai du su a ho mai mai ani a bolo topang a han ti thlaroka alana nu chuan anom pui ne na artal turina tia thingpui te an luma jama chu an ne na zanri ei turin an soma zan thlengin a leng tangala zana chuan alana pindana nina nen an oma nina chuan apu te khuwa azin chan le azin thu le a han che dan te azota a u thei ngil ram ram atuma nina chuan jama ikal hlan khan kamuwa kamu che sin ke chuan atia nui lek lek hian an hani nena jama chuan zantin kamu che sin ke chuan atia an han nui chuak hoka nina chuan minwa muzing om em ve min ning viawang mo a han tia jama chuan kanin ten ka mudu nang che atia nina chuan ma se mu mang te chu atia jama chu a han enzewa jama chuan kamu manga ka ti chi kher leinem zantin ka mu che ka ti mai alom atia nina chuan angai na hretamang lova a han zot chianga jama chuan anin kom chung zong khan parlo minen alo te rilu rengani ngoiro nakinai la hremayang atia jama chuan ho tumta a nina chuan ala kham lo hle a atan zong alana om lo vek chuan jama chu a hlu em ani iwa ho ma om ve ita ju a om lo wangin nie a om huna ka lo leng reng don nia ka lo leng tak tak to ang nui deuin an hanin ena zanina zong ti tur ka ne ani atia nina chuan engei ti don atia jama chuan chutian tong lai chuan do kana pangpar khoi pakhat chu han la a pangpar war moi tak mai nina te huana mi chu ania nina baksama chuan a han ton tira nui do chung hian a han thleka kazin le don atia nina chuan alana zong turin ani ti a hrengal maya alom ril ru hlea mi zong zong mu theilo po ni se jama chuan a mu aring tlata jama ne na tang chuan alana abiru thein aring lova a thian thaber amangai em ani ti a hria jama beidon vezet ma chuan beiseina mangai turil ruwa chuan a bodon talawani jama chu athowa naktu zinga karon tlo leang cheu atia a ho pheita a jama kal nu chuan nina chuan a u thon tur romol siam ta so sowa a thui pe chuan bom te takte a thatakina thuna jama chuan a u chu a mu takin ati ani mangai na entir na mai mai achang chuan ni na han sathina mu theya om chuan zopa fel tak tak tele apa te ho khan an lo mu to ang chu a ka thon reng reng mai min a thlak po ti ma sela jama ku ta alom midang ka thon don hleinem ateril ruwa mutna pindana avaluta anaw te pani chu an lo mu hil tlan to a anuero chu khuma chuan alo thua amit tu lo tla zoi zoya chu chuan ni naril ru no tak chu ati che vele ta a kanu trapsu jama naktu ka akal ve don a han te rengot maya anu chuan o nina jama chu eng ang e min ngei ngai zo khopa fel tak tak le ramchin hria point an mu zo to lo chu eng tin nge ti bi kang atia
amit tui chu alwang le ta zoi zoya nina chuan trap chungin ma se ni chu a thian alom no pang a takrin na angin a ringa thu a thlak tak soini poina in sia a ma se chu tiang zonga ngai tu chu ril ruadam dewani nakina chuan an mit tui chu an hruhula an ma ni le an ma ni chu an hanin nem chopa heta lo tra chu asot na omlove bangla khuwa po khan ni ni an zon mu lo nuin zual ko on ron tir mai ania tuna chuan an lo mu miel to ma na an tia pathin ne na an tong traya an muta a jama ho phei chuan ina thlen vele anu chu silai mu apa in engzat nge ken na zota akeng tamlo ti a hriat chuan bom khat musum ni panga bom a phora thil dang mo then khat te nen aip te a thuna atuk le chuak tur chuan a in pe diama atuk le jing chu ei kham jing daria ta chuan jama chuan mani loka ajin no kong kha chui chho vele turina chuak le ta a ti thengi khan ka u iwazin jing ve nimina ilo thleng chawani si atia thilum dan hre chiang ve manglo hian alo be ve hiu hewa jama chuan ta jo jin ho ka han muak don ani hi kalo thlen donin le kha ka ron thonang chewa nina te nen min lo muak don nia atia chebaya buka lim takina kal santa a nina te chu awatlo zoka alana romol tur te chu a aka nina chuan jama chibaya buk na masaber le atop po ane mai thei alo buk ta ani thil ro pui tak ti turin angai bi ka midang zong kha chu apa te po angai dana danga jama chawa chuan be seina chu atopa akal don chibaya na nin buk chuan nina chuan mit tui tla chungin jama ka u tel lo chuan lo kir atop choya asoi chuak thei talova han mutalo hlo sela bo ve ngal turin a phal don emni jama chuan chibai lain buk reng chung chuan nina iril ru no lutuk emai kan lo ho dun nge ringla lim takin lo umro inui mel mo liam kaduania ma se chu zonga theilo ni ta se lim takin ilo om don ti tal hria in min kaltir thei don lom ni a hantia nina chuan romolina mit tui chu a han hruhula trap zo hlim hlot mit meng lung oi taka nui tumin a han ena ole jama lim taka om kalo tumange atia ti chuan jama chu akalta a nina chuan jama lan thei chung chu sumhuna tangin a thira kongkoya jama liam tur chuan nunglama han hoya nina na lo thir rang chu a muwa romolova han veila lapa ti chuan anin mutalova jama kal le ta chu achak hlea shemang lovin mel te chu apel zung maya alana ngot chu angai tua tuna chuan an lo muto emo ama po alo chhuale to te aring thula an hanin mule turte a han don vela chanchin in thil tur an vashanem do don em chu tianga eng mongai to chuan tlaya kho pakhat a han thlenga zante chu arei ta hlea malam pan thoi zela ngak lela thilom dan tur hriat thoi do ani atuk chuan jing taka achuaka tlaya bangla kho chu a han ban ta a ni thum kal zen zone ani thina ma se ni ni kala tu te po chuan an hmang vekani khuwa chuan mien lo wang hlea pona phei chuan biak tur mulova in pakhat mortong deuh bera chuan a han lut thuaya nu thau deuh ngau deuh fu fapali lai nei to rol le pitar pakhat le no pong pathum hian chuata chuan phun lo fep naka chung ho chuan an han muthut chu an mi khol lui kha emo an tia an phudeu zuka alana thlenin te kha an lo nia jama chuan kapi kalo thleng thengem tin han zota pilai jing khan e thleng theye lo lu ro alo tia jama chu aluta a hanin ngata a in cheidan tele a chet vel dana chuan alana angan ti khop maya jama chuan en du hlea jama chuan alana zong ho chanchin chu a han zot ngal thuaya tin zong ve tura lo kalani ti ashila fu te chu alana ang khan an fe tir vea fuan nga vioni in nei tunu chuan alana chu an ina thlengani ti tele a cham chunga asaka tele abo nuwa an mang an zia te alo hril thuaya ti chuan chuminia zong lo ho chu ngaklel takin an lo thira thim main mi patlei rol lo ho masa pol chu an lo thlenga an beidong hlea zantlai to taka alana pa ho le jama pa te chu an lo thleng boka beidong tak bokin bangla kho pasal thathan khachurama chuan an riak ngala atuk le chuan an zong le ta a
Jaman apa silai ken chu achoka apa te chu alana pa te nen khokhat pa fel deuh deuh rualin an kala jamai ro chu tlangwal ho rualin a kala an kal sang nuai mai ani mel tam takan kala ram palai leng ngota mel som pangalai hanwa chu chaupo na takani ngal chak tak tak tan lo phei chuan hon le vel po hu phur om tak le ha thlak takani ni khatina dai lova an riak mek rengani an beidong ta zela ni thumngun taka van tlang in an zon hnu chuan beidong tlang ta tak taka lunglei mi po chuan hon zai an relta a damani chuan khoimolaya tala lo chuak to em emang boral ta ani le arwang pok an mulo ani hi an tia lungoi lo takin ni linia chuan an kir santa a alana pa phei chu a khongai thlak hle mai jama chuan an hodon tu ka chuan apa te ho nena apia kho chu watlo mai mai tum tia hrila alana lo chhuate I ring ania nge apa chuan atia tlang tina thu kan thon ani atia jama chuan arem chang boka song lai vel khuwa son ni thum vel kawawa khothong mai mai don ani silai ka nei bok si atia a ho ve talova apa te ho kal liam nu chuan bangla tlanga an lon chowa alana an zon naram chu athlir vong vonga tuk thuan ei kham vel nilo chuak chuan moi takina chhun rui maya aril rumi thlain alana han muwa ama chawin chaw takin silai po zo manglo awak ruk rukina han muwa muldungom dan te chu athira a han chhut vela atopa chuan muldung lian zual deuh chu han fan chu veka tumta a eng po ni se damakong bo ni chuan muldung thadewa piang alana chuan zo in a ringa lui kor le kham cheng chedeuh kara a mo in ring lova ma se mun chetaka akalina che sualanga ani lo le sakol te poin an se ta ni mai thei ti te angai tua apa rok sai a chu alak sak boka chuta chuan pon pahni le ni na romol thon le a thlen in kom thlang te changa le phone li la ya aka din thil eng emo then khatakeng boka romol te le notebook te le pencil te ani chopo phone lovin dai kianga khuwa chu a hel thata a mi tu mai na zong le ani ti hrelo se du ani rang takin an zon na hlui chu azu thleng le a alana saka na mun antia chuan a han ding hleka a han hoi vela ma se ramngo pui chunga kho han hoi chu mu thui tur om lo hle alana sanghal chui tan tir na lam chu a han pan vele phota chung lai vel chu an wa vek to na mun ania zau tak thleng chuan engma bei sei lovina kal zela an zon bak ram china tangin arin deuh mol chu afang don ani mu chu ein ring chi po ani to bik lo ma se ama wanga chu tia kal le alana zong vak chu ani awangin aril ruwa chuan angai tu renga atopa chuan ngodur pui mai thingle mawin pol khup hi tlaya awa thlenga chunglai vela chuan ri amun tur angai tu a thinglian pui bul phen kara chuan chumi zan ma saber chu athumuta tila athumulek lek thina ni zoke ramngo chu tiang khep khup kara chuan ama chawina la riak ngai lova mi khoram ram palai leng chin hriat mang hlei lo tuma point jama kalti an hriat lo na chuan thinadam theilo hle ani zana chuan thil thom ri wate alo tam zualina hriata sathom niom tak tak ri rok te api dewa chuan a hre thina achang chuan akiang hnai vel thingzar te chu atliak ri boi te na hre thin boka thil ram mak tak tak te a hre boka chung chuan mutati chuak theilo ani hlau zong a in ti chi du lova ma se asilai ken chu a hre renga aril ru le ngai tu na te chu awak ri ya rin to lo na deuh ram khoimolaya alana chu han mu chuak te nei hria achang chuan in lamte a han ngai tu a alana chung te ril ru hre om tur le nina trap thar le thin tur te chu a han mu chuak te in a in hria achang chuan in lamte a han muwa akal dona nina thu soi te kha a hre chuaka jama ka u tel lo chuan lo kir engtin nge ti ta kang le nina iril ru no e mai kan lo kir dun nge yang ti ringla lim takin lo umro athu soi te chu a han hre chuak le a ninan ole jama lim takin om ka lo tu mange ati te kha a hlim tir thlon do nem ni alana tel lovani na mel han mu tur chu ngai to chuak ngam mang lova ani lo le thlatam takram hnuya chuan wakin hre om lo thlenga piang tur pe po ni se
alana chu amu chuak zawngem chang thei chu omse tur chuak zo don ta ni sela kum tam tak po ram palei lenga chuan awak du ang chu a han hoi vela zan thim mup noya chuan dumde te an thlok eng no nowa pia dewa chuan mauro te an tliak rele boi thina lungtum lian tak lumri rok te po a hre a hoi ton mai ani ma se aril ru chu a khau thei to pina siama ta chu a point hetiang te chu zantin a hriang chu enge ka hlo bi kang atia kho chu rei tak nuwa alo war ta hlula jama chu a thowa akianga arok sai da chu a ka akal le ta a achang chuan a feifuk te na kala awak ta a nakina chuan chuti a feifuk chuan thil pakhat a hre chuaka chu chuan alana mu ain rin tir thei talowa abayati dong der tamai ani chon hutlai do ni to a arila lo drama chang ei tur chuan a han chola chang ei chung chuan a han ngei to ta a thil pani a han hriat chu chu alana chu thi emo dame mo po ni se mu ain rin lo dan ani thi ani chuan a pi de uloka po let reng ma se mudoni nei hretalowa ramazau na samai sia leizong zong dap chu chu kumtam fe du om si chu ti ni lo chuan arwang ton fu pal churin om lo tak ni na hreta a tin dam zel ala ni chuan akal zel don sia keima ai mai na kal chak om sia atiril ruwa khoilai moram hla taka thleng to anga akal na lampo a hre si lawa chumi wa phak emo wa mu emo chu ngai to point a thlak ni na hreta a reife chu kir le mai po a han ngai to that thina ma se engemoti takin kir le em thua chuan aril runom lo na oma banglatlanga aril rupa ngai takha zomtlat tum le ta a athowa akal le a achang chuan akal kol do te na in ria akal dan mu mal po a hramang lova shui nok tak te atama engpo ni se mazon zel ngil taka kal chu a theilo topani ni lo hniam le ta le a chumini ni hi tlaya chuan mana alan zo nu moldung sei tak thlendon trepin akal pei talova ariak le ta a chumi zan chuan leyan amua akal ha dewa wangin amu hil thoya thil thom ri sathia phei chuan ati har zo to lo lungsang chu san nia tang khan ni khatma chol hlek lovin ala tei rangania kal sathia po ani lo le ngala a chaw ul hle to ani atuk le zinga chuan a thowa aha te chu alo dam hoya mana alana zo nu moldung chu azo chhotran ve ta a moldung lian tak ramngoti khep khup sei takania akal zela achang chuan mun oi de ulaya chuan a han tleng le han thina akal chak pai to lowa be sei po anei chuang to mang si lowa ni tin akal tui lo tol tola chu minute laya chuan khothim thleng poin akal pe lowa mun nuam deuh fe zol deuh ri reya achola ariak le ngal tangala sangal te le ram sadang te po amu fowa ma se engma akap lo kap ma se la enga tan ma ati chuang si lowa silai chu sakol ton sual thut thua ti lo phei chuan nok sak mai ani na aro deuh engemaw amut pha ata na fom khoma nitlak don suara hian abu fom khom chunga chuan a han thu hnaka a chaw le ne no to a han hoi vela akianga chuan theira la thal pheng phung chu amuwa hetiang thei chu atam mange eng thei chu ni mo atia asir dewa mi pakhat chu a han la a han envela a sen tai tuk maya kutum ti don lai ania alana tram dom thei ani asir le lama chuan engemodi na hnu ni om takin hamai nu amuwa alana di na chi ania jama chuan hei chu mi hring hanu po ang mange atiril ruwa ma se saku ni na hreta zoka saku kong trumte abel hen hunani zan khuwa lo thim don chuan jama chu jang thal zong in amu thlara thing na karawan lo lang te chu athira chhuma tam deuh viawa thli te aron tha deuh chuk thina ro sur mai po alau hlea nakin dewa chuan amu hil le ta thuaya zanlai ni oma hian a han thang har thuta a phok deuh sha a ro mala lo tla phora thing na te chu thli na ron chem nging te sul maya jama chuan chei thlipui fe che don ani mo atia a tho thuaya asilai chu a han dapa roksai chu a han akle thuaya thing lian deuh bul arin dapta a mun then khat
akiang hnai taka te chuan thing tang ro lian pui te hi aron tlari rup thina kol te aphe zor zor maya ti chuan thim tham hnuaya jama chu awak ta ni khothim ma khan akiang vela tram dum thei khung lian pui pui chu a hmuwa ma se a omna lai chi alo chin chi lem si lova zan alo thimna satamai sia arin dap ta ni nakin dawa chuan thing lian pui mai hi avasu chora achal chu ana hle nge a ma se chal pong dap tu mani si lova asut thing chu han bel chianga thing khuang thlar nei lian pui mai alo ni hlova thil up lam deuh phenin chumi chunga chuan a thu tak khara ruwa chu han sura ma se awan nei a siamin a sur tam talova thli te po chu khodur len kiang an lo nia a thutna a thaboka a hnom chip chep chau tin ruwa chu abang felta a arsi te po thing na kara chuan an ron lang le ta iara a in sin lum le ta a khowar lam thaya chuan a thumu le ta hleka zinga chuan a thowa dan pa ngai bok chu na kal le ta a aning hle to a engma em hi kawa chualawang atiril ruwa chumi tlang dung chu zo to phota mol dang te po an lo omanga arem chan dan danin chaklam pan phot aril ruk ta a ti chuan be sei bo derin akal le tarak raka ari nain chu mol dung chu alo thuya mol dung te dang te chuan an ron chhun renga ma se mol pui ber chu atop thei talova tlai fe a alana bu khorna pia mel chan ve emotura achola riak le mayang atia ariak le ta a kalzel ta sela chu nitlak main alana bu po chu awathleng thei mai turania alana po chu alo ummai theya omtalo po ni se be seina tharana yanga lim takina zong zui zel turania ma se nitlak zak thlengin akal pe to lova chomu mal ei turanei si lova en laya mut narem fel diem zela du to ani jama chuan api de uhleka ta ju bu ko omti hria sela chu atho thuayanga alam panina tlan pot om sia ma se engma shelovin ril rubei dong tak toin chu ta chuan ariak le tatlana atu ka chuan tho a hei le ngala a han tho chu ni lo chuak eng war to a amut na vel po chu rei takalo chhun to a khuwa po a thahle maya amurei tabuka har po han tho chuan a har le a pia dewa chuan hnara han lena sathi ui rim ang hi a hreta a lau thong takina kal phei zela a hoya aril ru chuan alana nilo turina tong trai nepa nakin dewa chuan dinglam sira chuan naite a alana ka hlum ke te thi chu a han muta thuta a nai to ema a phuzok nge a engtizia thi nge tin han en chianga ka na nuwa han muta a alom lu tuk chu azuang thaka alana sul nuwa chuya ni ti ain ringta a ke te thi tur pur uk to chu akal sana a pheile ta zela mau takle thingle di in pol deuh karania leite chu aro thalea tin tlang dung top dona ania alo theng thoviwa kalte po anuam hlea akal na po chu en thamang lovina pen roka nakina chuan mau bula pala atluri takhuta asilai po chu abo puk thela chumi thomri hria chuan alana chuan zoite in chauti hriatin silai po tin ko zolo tura langin asilai chu alo la a sa engamo ani aringa do kana tangin bang onga alo thira alo in ring phana aril ruin sakeile savom te hian damlo po min ron sepek lovange silai kalo me perpe chung chu pia dewa chuan alo ri phei roka alana chuan sete nawani aring lova voin zet chu silai ka mangle don ta atiril ruwa nimkara hian chiang manglovina han mu phezau zawa asilai chu a han kawri tabaka alhato vak lova silai ka na nuam tok vel ani alana chuan sotilaya alolan vele son ka metang atiril ruwa silai chu bang onga chuan arol ta a atin tarana jama chu alo hing pheisal sala mauro te chu aron rapri boya alana tiam na lai chu aron thlengta a alana chuan a met trep ti chuan mishing local phei tho chu amuta a aphuzok maya amit vai nge amang ti han ngai to a amit chu han nuaya a fi hle chuan a hresia asilai chu zoite na la thla a ngun takina han bia nimkar ania lo lang zok ma se a mel a mutiang theilova engpo ni se chumi chuan alana omna chu hrehlek lovina langa
buk chak lam dai chu apana chutia chiang theilok lova thinpu dep depa aboi lai chuan jama chu alo lang chiang ta a kalna lam tur ngai tu ni om takin han ding hleka a han hoi vel nge nge a chumi alana han mu chu alom em maya jama silai nen roksai nen daiwa chemte thadau mai pain rammi ni om tak le rin om takalo phei tho tho chu a chaw le na a zuang thawa a chuaka ban pharin taju atia alo ding langa